Pu Hreveka chet la vel tur chu hmun lo kian diak diakin an hawi kual that that a, Chungsang tia melh deuh kal chung pah hian hnim chi hrang hrang hming te sawiin chung chu va zawng khawm vat vat teh u, Denga, Rohlu, nangni min pui thuai mai ulang tiin chet a la ta zung zung a. Tisa duh em em, bil ve ngai lo, malsawm dawng chem ngei mai hmanga pasal hra ral lian tawn a hliam te chu zai kak sak hlaih hlaihin silai mutang phawrh tur chuan a inbuatsaih zui ta chat chat a. Pu Hreveka ni awm reng a mawiin a che lah chu mak tak mai hian a zei vei thlap zel leh nghal a. A chet pah lah chuan a tawng mawlh mawlh a. Nakinah pawh hetiang hi in tawk thei, hetiang hian in ti anga tiin inzir nan a hmang nge, midangte zirtir nan a hmang zawk ni. Pasal tha hliam tuar chu a khawih zui mawlh mawlh a. Pasal tha ral lian tawn a, Valupa kap thuama leh Hunpuia te an hliam a buaipui sak zawh meuh chuan khua pawh a var chiang tawh hle a. An pasal tha te thu hmu lo a, lo thah vek lo thah vek lah chu an ngam ngawt si lo va le. Buarpui val te thin urna sang lutuk lah chuan Puk mawi val an man khawm ho te chu an sik zan khua hi ni ber mai a, khawvar a nih meuh chuan an pangti him lai a awm mumal lo, an duk thleh thluah tawh mai a. Amaherawh chu an nunna atana Hlauhawm tham erawh chuan tu man chet an la duh hauh lo va, an lu han sah lirh sak tawlh tawlh chu an chak ber a ni a. Amaherawh chu pasal hra ten mahni nun hluta inpe tawh te nunna lak sak hi malin a zawng ngai lo ve an tih tlat avangin thuawihna nun an la nun chhuahpui hram hram a ni ber a. Hliam tuar thenkhat erawh Dam chhuak thei zia zang hmel pu hlawm hek lo le. Chung mite chu dim bak sak lo hian an lu an la hmiah hmiah thung si. Tuk thuan tur han bawl chiam turin tuk thuan tur han bawl chiam turin a tuah mahin faisa ak chhuak hman hek lo le. Ralian tawna ip te a mi faisa tlem te lo la awm chu la chhuakin Damlo te tal hian an bar a ngai a ni. Vahrit emaw ram ar tal han awm se aw tia pu hre vek a hawi vang vang chu a lo hrethiam nge ni dawn ni. Kan pasal tha ten an ei theih tak hlovin tiin varṭianah khan ka tei chhuak mai mai a. Hei pasal tha te tan tiin Kawla Hmeithai Chhemliani fapa te hian Vahrit nupa hi a rawn phawrh chhuak nalh rauh a. Bukthanga chuan melh zui vang vangin, Kha nau kha, ka va chiang lo ngai ve mawle, tiin a thiante chuan melh kual a. Kawla kal liam kal liam ta chu thlir thlek zui vung vung a. Pu Hreveka chuan, A, in hre vak hlawm lo ang, nangni ho chuan. Kan inkawt Hmah kan inkawt hmai chiah a ni a, kha inruak kan sak thar a kha an rawn luah ve hlawl chauh a ni e. Pem thar an ni tihna a nih chu. Inzin inzin bo hlan khan a ni tak maw kha? A nu enkawl hian a tawm deuh chat hi ni ber a, hmeithai Chhemliani fapa a nih kha maw? Zalbuk pawh a kaiin ka la hre lo. A nu hi a hriselna tha vak lo a ni. A hriselna that loh dan lah hi zan lamah hian a chhuak nasa zual hian ka hria. An thenawm nih a nawm loh chang a awm leh zauh zauh thin. In la rawn chian dawn nia, tlangval fel tak zawng a ni ngat mai. A nu lah hi hun bi nei deuh hian a nat a chhuak tlat mai zel a. A na A chhuah tawh lah hian rapthlak tak tak a han rum dur dur te, patling rawl ang maia ring tham ni si lova aw han chhuah thum bul bul chang lah a ngah e. Ramchangah la rawn chian nghe nghe ulang a tha ang, tiin awn nei zui zat zat a. Chungsang tikhan han puah zui mawlh mawlh la, tak tha ngek ngawkin han chhum ta ila. Kan pasal tha ten han ei sela, khaw lam an panpui theih tawh mai na nia ka rin ni, tih pah chuan vaibel a la kai a, tui tih hmel fahran mai hian a pak zui ta hlat hlat a. Pu Hreveka ni awm reng a thil reng reng a zei ru riau mai leh a hre phian zel mai hi mak tak mai pakhat chu ni ve hrim hrim. Hetia ram lama an buai em em a, mahni buai buaia hun an hman mek lai hian khawchhung lam pawh an vang bik lo, an buai ve mup mup khawp mai. Upa khirh tual a. Bawlpuiin a buaipui zak zak a, upa khirh tual a chin ngai changin an mual a, mipui lah chu an thukhawm hmuk mai a. Bawlpui erawh a vir buai phat phat kher mai. Silai mu khan upa khirh tual a dar ding lam atang hian a chhuk verh tlat mai a. Chutiang a nih avang chuan a taksa ah hian a inphum thuk ru riau mai a, a lung zawnah kal ni se lang zawng tun dinhmun hi thleng tawh hauh lovang. Amaherawh chu a dar ding lama fuh hlauh a nihna chu van neihpui leh zel a. Lalpa berin zai rawh a dam ngei tur a ni tiin a meng sen rum tawh mai bawk si. Lal Rodawla thin tawt lutuk lah chu a tei nghut nghut a hui pup pup a. Chutah a mang ang lutuk tih ngaihna hre lo chu an au vak mai zawng. Bawlpu hlauthawng laklawh tawh lah chu tlu khawt khawt mai a. A pasal tha te chin lah a hre bawk si lo. A tu khua leh tui te nge maw chutiang anga ka ram chhunga chet rawn la ngawt mai chu le. Tu khua leh tui te pawh ni rawh se. Ka rawt mang pak dawn a ni tiin a rum chhur chhur mai a. Bawlpuiin silai mu harsa tak maiin a phawrh chhuak ta. Uluk tak maia a hliam te chu chilh leh thlapin mau hnang a hman pawh uluk khawp mai. Damdawi uluk tak maia hnawiin a tuam leh ta hmak a. Tunah zawng nghah ngawt mai loh chu tih theih reng reng an nei ta lo. Upa Zawnliana chuan Khaw mipuite hnenah chuan thil awmzia sawiin a va au loh loh a, Khai le tunah zawng kan bawlpuina theihna zawng zawng hmangin kan upamin silai mu pai mek pawh phawrh chhuak ta e. Tukthuan te va bawl ulang va inbar harh tawh u tiin zankhua mai a upa khirh tuala chin ngai changa khaw mipui chet la duh reng reng lo te chu in lama ṭin san tur chuan a tirin a au zui loh loh a. Mahse, chet zai reng reng mipui lam hian an rel tlat lo. Kan upa a harh chhuah hunah le tiin an phun sup sup hlawm a, an biangah mittui a luang tak meuh meuh a ni. Tunah lah pasal tha ral lian tawn a, val upa kap thuam leh hun puia te an chin an la hre bawk si lo. Eng angin nge an innuai anga an hmangaih tlan liam ta zung zung te nen khan damin an inhmu khawm leh ang em? Lalpa ber la khawnbawl ten nawr eng ang mah se, tuk chhuan maw tia nui hukin chet zai reng reng a rel lo. Zikmawi te nufa ho leh Valupa kap thuama chhungte, hunpuia chhungte ho pawh upa khirh tuala runah Kal khawm vekin tukthuan te chu an han bawl ve tak nang a, tu man bar zai reng reng an rel lo. Hun lah chu a kal muang nasa mai si nen. Upa khirh tuala thut chilh ngar ngar tu bawlpu chu mang an hmel tak mai hian a vir leh ta that that a. Uai! Duh aiin a mar rang mah mah mai ka ti. Puan kawp kha han lak belh thuai mai teh u. Tle min khuh lum deuh hlek a ngai dawn tlat mai ti au deuh chul chung hian a hmelah mang an na chhiar tur a hmuh theihin a chhiar theih hial a. Rei a ni lo, upa khirh tuala chu rawn khur nghal dawt dawtin a pang lah chu a sat hian a sa vur tawh a. Tuilum chhuah nana it awm khawpin a sa hial tawh a ni. Lal leh upa te ho in bawhbawt laih laihin Bawlpu chuan tuna a khawsik tlun hluah hluah hi a tuar tlang leh thei a nih ngat chuan a dinhmun tur chuan that lam a pan ngei ngei ang. A tuar tlang theih tur leh tur loh erawh ka sawi lawk thei bik hauh lo tiin Lal Rodawla chu melh a, a hawi zak zak mai. Rodawla mang ang lutuk tawh lah chuan khirh tual tuala tual ek tang rawh, min kalsan a nih chuan ka ngaidam ngai lo ang che tiin a au nghek nghek tawh mai bawk si a le. Pawn lamah lah tap thawm a chhuak. Zikmawi leh Chungsanga nu inkuah chungin an lo tap tawh bawk si. Chutianga mang anna chhumpuiin a hual tup tup lai chuan chi ai ve map lo chu inchhungah chuan mi pakhat a awm tlat. Chu chu tu dang mah ni lovin Upa Khirhtuala nupui chu zuk ni tlat a, a mang ang viau teh suh u, a thi dawn hleinem le. A aia na hi a tuar chhuak tam tawh em mai. A ti then mai a, an pa kut vuanin Taia pu meng tawh rawh le, hei i thiante i ti mang ang lutuk ta e tiin a ri ve bal bal reng a. Bawlpu chuan a tawk e, a tawk khat ta in ka hria, hei a zawi ta riau mai, a zia ta e, in bawhna lutuk dawn e tiin a aw chhuah ta loh loh a. An thaw zui sap sap a, An thaw a sa tlang a ni ang chuan hui pap pap hlawm mai. An thaw a sa tih tur. Chutih lai tak chuan ral Zatawna tia an koh tam tak em em leh Zatawna an tih tam tak zawk a chu a rawn nui ri hawk hawk a, ram lam a kawk ta vu vu mai. Lal Rodawla chu nui a, a thaw ta huai mai a le. Ka pasal tha chuan mual min la liam san lo ve. Ka tupa ral Zatawna hian chu chu a rawn sawi chhuak ve tlat a ni, tiin ral Zatawna chu a pan hnai phei a, a lu an tuai sak nawk nawk a. Vaibel te la kai a, leikapui lama an chhuah takah chuan ral lam a thlir vang vang a, vaibel beng khat awm vel an za zo hman tep awm e. Inchhung lam chuan rawn ri ta hlut mai. Tap thawm te awm ta nawk mai sia le. Ngaihthan lo awm tawh laiin hlauhthawnna in a rawn man nawn leh ta tlat mai. Lal Rodawla chuan a vaibel pak lai chu thlauh tawp a, hmanhmawh lutuk tak mai a inchhung lama tlan lut nghal rawk rawkin A hlauthawng lutuk tih ngaihna hre lo leh awm ngaihna hre si lo chuan min kalsan tak tak ta em ni a ti deuh tuau hman a. Khai, ka nau a va mak thin teu tuau ve, thi hman ka la ni hleinem le. Khawi nge min rawn tung thuai mai teh tiin Upa Khirhtuala chuan a lo chhawn zawk tlat. Inchhung lam thawm kha an ngaithla chiang hman lo zawk a lo ni a. Tap thawm rawn chhuak te lah kha lawmna vang zawk a tap ri a lo ni lek tawh si. Inchhung chu lawmna in a bawh leh ta mup mup zawk a. Lalpa ber chu luh ka pui lamah chuan a tlan chhuak a. A la thi leh lo e, a ze ngai a rawn pu leh ta tiin a va au lung lung a. Upa Khirhtuala chuan, Ngawi reng khan lo awm ru aw, kan thi der leh lawk tia chhingin nat hmel em em mai hian a tal zui leh ta lawm le, an ri hak mai a. Chu ve leh Lal Rodawla chu rawn pen lut leh nghalin, Kha, engtizia nge ni ta, in hmu lo vem ni? tiin a rawn tlan phei rawk rawk a. Upa Khirhtuala chu a hlauhthawn luat a rawn bawh ta ruak ruak mai. Chu ve leh a bawhna hmun a fuh vak lo nge, Rodawl, i kut kha la kang nghal rawh, a na lutuk tiin Upa Khirhtuala chu then ta chawk chawk mai. Chutah zawng Lal Rodawla chu rang fe maia kut lak zuk pah hian Khaia a la muk tha hle mai ka ti. A mawlah pawh hian chin tawk a awm, i thih hunah pawh ka phum nek lo ang che. Tia tho tau bur burin a thu tum vuau mai a, an nuih zui ta ham ham e. Pawn lam mipui ṭin thawm chu ngaithla vung vungin damlo kanna lam kha uar deuh hlek turin mipui ho chu va chah teh tiin nui duh miah lo hian tlangaupa chu upa khirh tuala chuan a tir leh ta pek alawm le. Tlangaupa lah chuan a zawm lo ngam chiah si lo. Upa khirh tuala chu melhin, Engtin mawi tih a ti hu hu mai a. Aw, i hriat chian viau kha maw? Va au thuai mai ten kal hla hman ange. A tih tak tlatah chuan hreh ru zet chung si hian a va au ta a, khaw mipui pawh an nui haw sang hlawm e. Hetianga khaw lama hlimna in a bawh mup mup lai leh buaina chhumpui a kianga hlimna kawl a rawn en mek lai hian Zatawna nuih rual a harh chhuak ve chiah pasal tha ral lian tawna te pawn harsa ti tak chung hian tukthuan an bar mek a, a bar zawng an bar tam lo tlang kher mai. E khai, paih mai mai atan chuan a uiawm lua e a tiin Pu Hreveka chuan an ei bang varhit sa leh chaw chu ei zo ta vek zawk a. Tlangval ho ten hlang an lo buatsaih diam tawh bawk a. Bukthanga chu tho nalin hmelma lam ho an dah khawmna leh an puar khawmna lam pan chuan a pen ta lawm le. A chem chu nghet zet mai a humin thisen chhuah chak hmel hi pu leh at tawh a, a hmel a dur khaih mai a mitmeng te lah chu a sen vek mai leh nghal a, en that ngam pawh a ni meuh lo. An mi man ho te chu hnaih thuai thuaiin a melh kual den den a, pakhat chu pan hnaiin muangchang leh ngawi reng hian a ke zungpui chu a zai sak ta mial mial a le. Chu tlangval na ṭih na ti lutuk ṭe ṭial vel chuan a ti buai pha ve eih lo. Kep zungpui lehlam a zai bung hmawk a, a ke zungpui lehlam a ban leh takah zawng ka duh lo, ka duh tawh lo tiin ngaihdam a dil ta chung mai a. Tunge ka zai leh ang aw tian hawi kual zet zawng lo melh let ngam an awm lo chiang teh e. Umm, zawhna ka zawt dawn cheu a tia melh kualin tu khua leh tui nge in nih an ti fiak thak thak a. Puk mawi tia chhanna ri dual avanga mengzim zual sawin engvanga kan khawram chhungah min lo lam bun ngawt mai nge in nih le? Tiin zawhna a pe leh ta. An zinga phan chang ve deuh ber chuan a rawn melh zak zak a, buk thanga bawk chuan buarpui run tum in ni ngei ang maw? Tunge a meizang hlap tu ber hi? Tiin a vin zui leh thak thak a. Pasal tha buarpui lam pan tum chu kan ni hauh lo. Lentlang lam run tuma pen chhuak kan ni a. Chikhurah chi lo teng mek te nen inhnial buai deuhin tlawmin an hawng ta a. Khatia in rawn lang ta thut leh si kha chu khang tlan haw ta te thlavang rawn hauh tumah kan ngai hmiah mai a ni. Anni ho khan in phalna nge in in chi hi an lo teng ni turah kan ngai a. Khatianga chi khur hmel kan han hmuh takah zawng kan pasal hra khan a remchang bawk a zan khat riak muang leh hlek ila. Buarpui chi khur hi i tlawm ve zawk ang u, a ti avanga lo muang chang pawh kha kan ni a. Tin, pasal tha mak ka ti em em chu, tunah hian kan zingah kan pasal tha te pathum hmel hmuh tur a awm tawh lo hi a ni. An ruang lah hmuh tur a awm hek lo. Khilai lungpui karah khian ṭan hmun an rem ngei kha a ni si a. Lentlang val ten kan khawmi panga lai mai an lu an rawn lak avang ngawt a, phuba lak tuma che chhuak kan ni a, tiin thil awmzia tlem a phan chang deuh chuan a sawi ta zar zar a. Bukthanga chu rum nghat a, kan lal thu a zirin in thih leh dam chungchang chu kal rawh se, In pasal tha te erawh thi tlak kan nih chu tih leh thawh nalh chu a rual a. Mahni naute pawh tlansan vek duh pasal tha maw? tiin lunglian tak tak mai pahnih dinna hmun lam chu a pan a, a tei kual tharh tharh mai a. Chungsanga leh Dengruma te thleng chho ve nghalin chutiangin an han tei kual tharh tharh a. Chhe heu tiin Rohlua chu thu hniam a, E khai, helaiah hian mihring tawlh luhna hnu hma awm ngat mai, kan lut ve nghal mai dawn em ni? tia thiante ho chu melh kualin Chungsanga chuan a pawi hleinem. Kan pasal tha te lah penpui mai penpui mai ngam an la ni chiah lo bawk a. Puk hi a kawtlang a nih tak a leh kan kir leh tawp ang a. Puk chhung an lo la tawm a nih le, kan insam siah siah nga ni mai lo, tiin Bukthanga chu melh a. Bukthanga chu ngawi reng a lut nghal nalhin meichher lam pawh a ngai lo ang, a thim vak lo ti thum dat chung chuan a pen zui mawp mawp a. Boruak awm danah hi chuan rinaiin boruak a zang riau mai a, he An luhna puk te hi a kawtlang a nih ka ring tlat mai a, ti bal bal chunga lo fing khat chen awm vel an pen leh hnu chuan pawn lam boruak eng an hmu ta tlat mai. Ka rin ang chiah tiin Chungsanga chu phun zui sup a. Um lova khaw lam pan kir leh phawt an rel a, umm an ni ho pawh hi an theih tawp in lo tlan hawng phawt mai sela, puk mawi khua zawng kan la tlawh mawlh ang tiin ngaw chhung pangngai kawng zawk zawhin an kir leh ta nal nal a. An thiante an va pawh tawh hnu chuan pasal tha ral lian tawna te ho hmel hmai hmuh a lo nuam ta bawk a, Pu hre vekan a inzawn haw ngam tawh ang a tih tia aw neih takah zawng khaw lam hawiin an inzawn hawng ta. Buk thangan a hliam puk mawi val te pawh a la dam ho chu zawn tir vekin milu erawh an khai duh ta lem lo va. An chhip vun te hlepin khaw lam an pan zui ta vawk vawk a. Ral lian tawna rum ngal ngal mai chu hnaihin, Taia, ka kal thei maiin ka va ring ve aw, a ti bal bal a. Rohlua chuan, Ngawi chip cham rawh, ka rap chik tawt mai tur che nia. Tu mah malpui pahnih ruh tliak chungin an pen pawk pawk ngai lo. I mu leh bal mai tur asin tia nuih kur kurin hunpuia zak leh inthlahrung lutuk lah chu a men pawh a meng chhuak ngam lo chu ni e. Khaw lam hawia inzawn haw mup mupin an mihliam te ho lah an fei tlang bawk nen ka kal thei ang mawle tiin valupa kap thuama pawh phun bal bal reng a. Kawngruh pangngai zawk zawh a kalpui an ni a, ni tlak hmain kawt chhuan in pal thleng ta. Puk mawi lamah la, puk mawi lam ho lah chuan kimki zual tulh tulh a, hlauhthawnna in an khat mup mup hi ni ber tawh mai a. Khaw mipui te rawn hnai zui mup mup in an lalpa ber ho a rawn hmuak an ni leh nghal. An Salman hoten an hmuh takah phei chuan paphawh hraw pui puiin rep tlar dul ila ni mai alawm. An rawn ti kuk kuk tawh mai bawk si nen an zun leh ek a ko chhuak lo chauh chu ni e. Hunpuia erawh mipuiten an lo hmuahna hmun an thlen hmain ka kal thei tawh ang pasal tha tlangval ka nih hi khawhawi ngaihna ka hre nang le Tiin ngen takte a a ngenna avangin zawimuang hian an rawn chhawm ta zawk a. Ralian tawn erawh a mu nui suk suk tawh a. Lalpa ho ngata lo hmuak an ni bawk nen puk mawi lam an han piai hlak hlak te chu an inzilh buai lem hlei lo va. Zikmawi chuan a pasal hlanga mu chu melh vang vangin Taitea pa mu thum maw i pai vei ran a Tiin a nui sak a, pasal tha nupui ni awm reng a mawi a ni thin e. Sanghluani lah chuan chem vai chauh min zirtir a, silai hman min zirtir ve duh lo vei a, ka kal ve chak tehlul nen tiin a lo ner nang nang a, lian velin a melh rum nasa teh e. Mahni inah theuh hliam te nghat thlapin an lal leh upa te pawh an vir buai ve zak zak kher mai. Ni a liam a, inleng chuang kai an zia ta maw tihah chuan Bukthanga chuan khai le inleng tlem a, An phai deuh hlek lai leh zanrian kil lai hi chuh phawt mai tiang tiin a chem chu a rawh ling var mai a, I inring maw? tiin a pa chu a hnaih thuai a, a pa hliam te chu a chem ling var mai chuan an dep ri ta sar sar alawm le. Zikmawi leh lian velin an en ngam miah loh laiin Sanghluani chuan Zatawna pawmin a melh kar mai a, Zatawna lah chu a lo la nui hawk ang iar iar leh nghal. Zikmawiin, Ui, he nu hi mipa tur hmeichhia i piang em ni? Nangte pawh hi eng ang takin rawn sei lian ang che maw? I pa leh i u pawh tih tawh nak a laiin tiin a phun hlak hlak a. A ni reng lah taka Sanghluani hi a khawsa zia hi a nu mawlh lo va, amaherawh chu mipa mipa rawng a kai han tih tur chi lah chu ni der bawk si lo. Upa khirh tuala berin berin ralrelna lamah ka awm ve duh a ni a ti leh tlat tawh a, a hliamte bawlpuiin ngaihtuahawm a ni love a lo ti kher bawk nen. Amaherawh chu in han chhuahsan a han pen chhuak chi zia zang a ni bawk si lova, an ti ngaihna hre lo chuan a rawn pen lui hlauh dah ang e tiin Lal inah pawh ralrel nei lovin Upa khirh tuala inah chuan Lal leh Upa te an kal ta ngawt zawk kha a ni a. Puk mawi lamah chuan chet lak let dan tur thu chu an khel ho tur a ni mauh mai. Rel tur vak a awm em ni? An ngam a, min lo bei a, an rim a an rim thlu ni mai a ni. Kan khawram chhungah ngei buaina min siam hmasak ngam ngat mai leh nghal. Min lo kap hmasa ngam a nih chuan an khaw tualah lam kan thai dawn lawm ni? tiin upa khirh tuala tep chap chap a. Hetianga nui miah lova tep chap chap tawh hi chuan thinrimna thuk tak a pai tawh a ni tih hi a kianga thu te ho thu te ho hian an hre chiang hnehsawh tawh khawp mai. Upa khirh tuala thu lam lah hnialna thu reng reng a awm lo. Engtikah nge ni ang? Kan Salman te khu engtin nge ni ang? tih an pakai chho leh ta. Hetianga Ralrel ropui tak mai lal leh upa ten an neih mek lai hian a thinrimna up dai hlei thei hauh lo. Bukthanga erawh khaw chhung atanga hlat takah tunah hian a awm daih tawh a. Pasaltha ral lian tawn a la, taksa a chauh luat avanga muhil ngar ngar a ni a. Thutmuan ar khuan hun awm velah chuan a rawn meng chhuak hlawl mai. A meng fiah tulh tulh a, buk thanga silai intarna thin lam chu a melh ta. A hlauhthawn ruk ang ngei thil a thleng a niang chu. Zikmawi an ti that mai a, Zikmawi tap lama vaihlo hmet chip mial mial pawh rawn tlan lut thuaiin Enge ni ta, Taia pa? tiin a rawn hnaih thuai thuai a. Khawiah nge Taia a awm? a ti tham chhal a. Zikmawi lah chuan, A, an pasal tha te kha an put ru tlan, an put ru hman tlat mai a. Fimkhur thu hla ah midang pawh pur buai lem lovin ralven buk lam ka va chian lawk nge ti nih kha maw? tiin ngaihthat lohna pawh nei lem lovin Rallian tawna zawhna chu chhang ve mai a, engtik hun nge ni tawh tia Rallian tawna zawhna chu a thut muan ar a khuan liamna la rei lo ve tiin a chhang tha ve leh mai bawk a. Rallian tawna hmel chu a rawn inthlak hlawk a, Lian vel, i nau nen khan Chungsanga te in lam pan nal nal rawh u, rang takin rawn kal khawm rawh se, i u hian Ral ven buk aw zawng a mawi lo vang, puk mawi a pan nal nal a ni ngei ang le. Ka thisen chhuak khan a bual a vek tih ka hai hauh lo a nia, tiin thawh chhuah tumin a inbeng kang ur ur a. La tho chhuak lah lo ve, ka pa kan han tlang thuai ange tiin Lianveli leh Sanghluani chu meichher lakaiin an pen chhuak nghal dawr dawr a. Chutiang anga Lianveli te unau pen chho dawr dawr chu Chungsanga te ho chuan ral atangin lo hmuin ral Liantawna te in lam rawn pan mek an ni a. Chungsanga chuan, E khai, khu Veli te unau lah ni reng chuan a tia hlauhthawnna in a man anga hnaih nghal thuai thuaiin, Veli, enge thil awmzia? Ka pa a nuam sam zan lo vem ni? tia Hnaih zual ruak ruakin Lianveli chuan, Ni lo ve, ka pa chu a tha, ka u zawk, a silai leh a lu lak chem leh a ipte pui a awm hauh lo. Ralven buk lam ka pan dawn e a ti kha a ni a, mahse ka pa ngaih a tha thei lo tlat mai, a ti chhuak ta. Chhei leh lawmpa mai mai thin hi chu aw, a thinrimna kha A vai kiang tha viau tawh turah ka lo ngai asin le. Khawiah ral ven buk mawi suh, Veli, zuk kir leh vang vang phawt ulang, inpeih sa diam min kan rawn tlan thleng thuai ang. Lawmpa zawng ngaihtuam a ni hauh lo ang tiin in lam panin an tlan kir nghal dawr dawr a. Midangte tih ral kher hlau thawng ru tak chung si leh hmanhmawh taka chet lak vel zawng Rohlua leh Dengrum an harsan tih ber te zing a mai ni. Chungsanga leh Dengruma tlan hawng chuan Lal leh upa te hrilh zet a tha ang em? ti a inrawn zawkin Rohlua leh erawh a tlan liam tlang nul nul tawh a. Kan liam hunah an hriat hriatin lo hre ve phawt mai teh se. Muangchanna hun kan nei tawh lo tia inthen darh leh phawkin an nupui te erawh chin an hrilh nel nual a, an inpeih rang tlang kher he. Ka pi, ka nu, Parvul, ka pu chu lo hrilh fiah mai ro aw, dam takin kan rawn kir leh thuai ang, tiin Chungsanga chu tlan chhuak nghal vat a. Thawmna leh midangte ti ti chi ai thei erawh an chhuah lo hram hram zel e. Ral lian tawna inah kim thuaiin Lianveli te nufa fai nufa ina faisan lo ruh chhuah tawh sa chuan ah belh nawlh a, Ka pa kan rawn kir leh thuai ang. Pukmawi khua chuan pasal tha buk thanga thin urna an hmachhawn dawn ta ngei e. Kan thiana hi kan um pha tawh hauh lo mai thei a, mahse a awm ti khauh zual tur erawh chuan kan la nang hman ve mahna tiin an liam zui ta vawk vawk a. Karah zan hnih lai riah ngai thil a ni. Pen leh midangte han ven thawn tur nei hek lo le. Bukthanga chu duh tawk ka chak a, an pen tak tak takah zawng e. A liam hian a liam zung zung hi ni ber mai a. Pukmawi pasal tha pathum te put pathum put ru hman te kha nan hman hram a la tum tlat a ni. Zankhua a chawl miah lova pen ngat ngatin tuisik pawh a inchawl meuh lo. Kal pahin Maubura a pai chu khiat leh khalh thin a. A ngaihtuahna Tialpuia a rawn awm zawr zawr a, Ka mamawh hle mai che a Tialpui tia tum thum lai a lam chhuah hnuah pawh Tialpuia rengin a rawn hnaih tlat lo nia mawle. E khai, Tialpui i awm ta lovem ni? a ti chhuak hial a. Mi kut tuar a fam i neih zawngin tih thleng a ngaihtuah kai hial a ni. A sa pup pup mai a, kawl a rawn eng tan a. Lui kam remchang belin bachhum hmin sa a ah chhuah chu a keih lawng lawng a. Vaibel pak talh talhin a vaibel ek a khawng thla a, a pen zui leh ta. Nitla van vuaia a kal leh hnu pawn a mi um mek te pawh chu a la um pha mai bik tlat lo. A tak takah chuan Bukthanga hmanhmawh lutuk hian Kawngkual thui lam a zawh a ni tih reng reng a inhre lo va. Kawng ruh pangngai tak tak leh a kawng hnai zawk zawh ni se lang zawng tunah hian Pukmawi ram chhungah awm daih tawh ngei ang. Zanriah bar hun a nih chhoh takah zawng umm an khua chu lo inpal thleng ve mai mai teh se. Pukmawi chawpin ka hal anga ti nia tiin mei a nun zui ta khat khat a. Zanriah te mumal lo zet a barin men hun chhung awm tal tiin a kal leh ta ngat ngat e. A mi um pasal tha thler liana te ho la um tu an nei tih hre lawk ang hrim a, pen par par an ni a. Pasal tha rual an ni ve bawk a, chawlh mumal lah chu an nei ngam bik tlat lo. Zanlai ar khawn hun awm velah zawng Bukthanga pawn Kapthlera te eirelna hmun hlui chu pan thlengin vut chuan hai vel a, a dai dak tawh mai a tiin an thu chawl vang vang a. A kal chau ve khat ta bawk aniang chu kar lovah tui tak hian a thu mu zui ta siai siai a. Zing sava hram thawmin a kai harh zawk a, a men chhuah chuan ni lah chu lo tlang sang tawh phian mai. A, ka tlai chhe chuang lovang, Pukmawi khua zawng a lo thlawk bo hauh lovang le, tia inthing harin a chawthing fun sa chu tuisik hlang nen chuan an lem eu awl awl a, reimuang tawh lova pen zawm leh nghalin chawhma tha kal leh meuh chuan khawthlir tlang atangin pasal tha kap thlera te chu thlir pha ta tlat mai. An inzui lai chu thlir vang vangin khua an lut dawn hman ta tlat mai a, a ti sup a. Zan lamah ka luh chilh tho tho ang tiin a kal pelh tak lui remchang bel turin a kir leh ta zawk a. Tumbua hmuh ang ang te khawma zanriah bawl a tum zet laiin mei nun ngam a ni lo tih a hre chhuak leh ta zawk a nia nge. A thu ngawi ta vang vang a, hun a kal muang a ti kher e. Chutiang a ngawi reng leh beng chhikara thut vang vang lai chuan mut chhuak bawkin a rawn zem leh ta. Khawi nge hun ka ngah bawk alawm le tiin a chhing ta siai siai a. Ni a tla, boruak a hnim deuh ruih tawh mai karah a beng chak zet chuan pen thawm a man ta a. A meng chhuak zawk a, a nui ta sak e. An ke phah hi zawng a hlai em bawk a tin ni tiin a ding chhuak taih taih a. Che pahram ri ang tak mai a chhuah tak zawt zawtah zawng Chungsanga chuan a rawn chhawn zui ta thuai thuai a. Mawl takin i lo va luh chhuah em lo maw? I um ha hman ang e tiin an rawn pawh zui ta thuai bawk e. Anni ho phei chu mu chawl mawp lova, chawmu mal pawh rawn ei hman miah lova rawn kawng tluan a ni tawh bawk a, buk luh lul luh lulah pawh hian chin tawk a awm. Tia rohlu chu bu nghut nghutin a hah tawh lutuk chu thing lianpui mai ngheng hian a thu thlawng a thu thluang duai mai a. Deng ruma pawh a bang bik lo, an chau em a ni. Rei a ni lo, an muhil nghal bawrh bawrh reng a. Thim hmu lo hnih chhoh takah zawng Chungsanga a muhil ve leh ta bawk nen a melh kual a nuih sak a, Nangni ang thian ka nei hi ka tan in va hlu tak em? tiin mei a nun khat khat a, eirel lam chu buaipui zui ta sawk sawk a. Chutah eirel a peih khat chuan a thiante ho chuan kai tho diat diat a, mumal lo zet mai a tumbu thuk thawlh nena chaw chu bar ve hang hangin lenglen ar huan hun hma deuh chuan an inpeih at a, puk mawi lam pan turin kal an siam zui ta. Tunah zawng an harh tha leh vak vak tawh tlangin puk mawi khaw chhungah chuan a na thei ang ber chet tur tih chu rohlua leh dengruma thu rolum a ni miau mai a. Chungsanga leh Bukthanga pawn hnial kalhna reng reng an nei lo. Chutih laiin Pasaltha Bukthanga chuan engpawh ni selang an Pasaltha tlan hawng ta te khan engtin chiah nge an lal leh upa te hnenah thu an thlen tih hi i ngaisang hmasa zek dawn ang u aw. A engamah hma khua han hal nghal ngawt zawngin mi tha leh mi dik zawk ten an tuar ve hlauh thin ngai e. Khang pasal tha pathum te kha erawh tumah nungdamin an leng zui tur a ni lo, tiin aw ram taka chhuah zui hmak hmak a, a tha khawp ang chu tia chhawn tliar tliarin Pukmawi kawtchhuah chuan mi hrangval Bukthanga leh thiante ho chu an dingkhawm ta thap mai le. Hetih lai mek hian Buarpui val za chuang mah te pawh Pu Hreveka hona hnuaiah ngat Pukmawi lam panin an rawn pen suau suau a. Kan pasal tha te chuan chet min lo lak khalh fai vek lo sela aw tiin an pasal tha te thisen phuba lak chakin tui halin an rawn so bawrh bawrh hi ni ber mai a. An hmanhmawh tlang bawk a, Pu Hrevaka bawk a tangkai leh ta tlat mai a nih chu mawle. A hnuk hnai lam zawng ka hre em mai a, a kawng zawh erawh tlemin a nuam lo deuh hlek anga tiin hma hruai ta par par mai a. Ring chiah lo chunga zuia pen ve zelin karah zan a liam a. A tuk zan ri ei hun awm vela Pukmawi ramri an rawn dai lut der mai nia mawle. Bukthanga te nen pawh an karah chawhma kal vel chauh a ni leh der tawh a. Pu Hreveka ni awma mawi chu i lo nih hi tiin an fak sap sap a. A ni lah chu a nui tha duh der lo leh nghal. Tih bak a chhang tha duh miah lovin a hawi sang larh mai leh nghal a. Hetih lai hian Pukmawi lal inchhung boruak erawh a rit tha laih laih kher mai. An thin lah a sa tha tlangin lal leh upa te hmel hmuh a nuam lo kher mai. Pasal tha kap thlera chuan, Lalpa ka rin dan chuan kan mi duh lentlang lam te hian Pukmawi lam hi ni lovin Buarpui lam hi an pun niin ka hre tlat a ni. An khua lah her hram hram tum kan nih vei tehlul nen min lo chang lawk a ni berin ka hria. Kan beisei hauh lovin min lo bar a khai a, min lo lam bun thut mai nia mawle. Van naihthlak takin puk remchang kan hmu ta hlauh mai a. Kan rawn relh ru thei hrang hram chu nih hi maw? Kan naute tlansantu kan han ni ta mai hi. Kan zakin khawhawi ngaihna pawh kan hre meuh lo va. I vang khaw ropui rawn lawi lu leh phei chu a ṭihin kan ṭih hial tawh zawk a. Pasal ṭha tia chhiar tlak pawh kan ni tawh lo va nih hi maw? An ti chuai vei rui a. Chu ve leh Pukmawi lal Sai Chhuma chuan a chhuat chu an beng ri thuai thuai a, an pawi kan sawi a, kan nek ngai miah loh ten, an pawi kan sawi a, kan nek ngai miah lo ten, ka tlangval te an lo thal vei a maw? An lo lam bun cheu a maw? Lo ngai tak rawh se. Buarpui e, pui lo ve. Ka hlau ther te lo. Naktukah lam kal kan intir ang a, funpui kan er nghal mup mup mai dawn lawm ni? Buarpui an nih avanga chunglung ta viau nia an inngaihna hi nuai bo sak vek a nia ka duh ni. An lal pawh se chaih takin ka lal mualah ka chaih ngei ang tiin aw chhuah kuk kuk mai a, upamin a rawn khuh khak Khak a, ngawi teh u, thluak dai zawkin i ngaihtuah tlang lawk teh ang u khai. Lalpa, kan pasal tha te hi ka ring lo tihna chu ni hauh lo va, mahse han chhut chiang deuh teh. Kan khawlet inding a awm a, pasal tha lah kut kut tang thliah tham tak meuh meuh an kawl a ni a. Khualkai pasal tha ngawt pawh ral lian tawn atanga chhiarin chhiar tham an awm tlat mai nia. Kei lam kal intirh zet te hi a tha lo maw? An lakah engtik lai mahin kan pawng ngai lo va, kan lakah chutin an lo pawng nghal ngawt dawn em ni? Thu leh hla awm lova kut han inthlak ngawt mai chiuh. A mak dawn hle mai ka ti. Lamkal intir erawh a ngam awmin ka hria. Palai em kut an lo thlak hauh lovang. A tul a nih chuan keimah pawh ka pen chhuak mai ang an ti charh charh a. Chu mai chu la duh tawk lovin an chin kan hriat theih ah lah khawsual mi an nih kan hre ngai hek lo. An khaw mipuite kan ngaihtuah a. Kan khaw mipuite nen kan inthlau lutuk mah mah a ni. Tin chu mai bakah hetiang anga lei do la tur hian kan khaw mipuite pawh hi kan ngaihtuah tel a ngai a nia. Khatianga naupang ang maia thluak sa but leh pui bual bual turin in emaw an ti dam churh mai a. Pasal tha kap thlera chu lo rum hawk a. An upa min kam liam chu a run kher mai. Thinrim taka chet han la a, tawng chhuah chakin a ter ruh at at mai a, amaherawh chu lem an chang a, chhunzawm a la ngai. An dat an dawt phuah chawp chu an an nunpui a la ngai miau mai si a. Lalpa ber chu ngawi ta vung vung a. Umm, eng pawh ni se, ka upa min nge nge a thluak a dai thin e. Lamkal intirh hmasak zet chu a tha hle tak ang a, tih pah chuan pasal tha kap thlera te ho lam chu a hawi a. Nangni ho pawh inthiam lo duh reng reng suh u. Chin hrilh tura in rawn kir leh hi in ti tha zawk hle a ni. Thudik erawh min hrilh ngei ka beisei. Thudik tawk lo in rawn pu hawng a nih ngat zawngin in chung a rip ve laih laih khawp ang, tia Lalpa berin pasal tha kap thlera te ho a melh mek lai chuan Lalluh ka pui chu a rawn ri thiap thiap a, mihring pen ri ni ngat mai. An beng an dawh ruk deuh thap laiin Lal inchhunga lawi luh dil thawm a rawn ri zui ta chat a. Lal leh upa te chu chu thil avang chuan an hawi buai nak mai. An boruak a lo kal fuh tawk lo bawk nen. A tute nge mawn nih phiang sen chu le, han chian thuai teh. Khual ka mamawh loh lai tak asin tiin Lalpa ber chu a phun teng chhak chhak mai a. Tlangaupa chuan, Khawi khua leh tuite nge in nih le? A pawimawh tawk viau ang maw? Lal inah ralrel kan nei mek a nih hi maw? Tia aw chhuah chu Bukthanga chuan, Pawimawh lo se kan rawn kai hauh lo ang tiin Tlangaupa chu nam kiang lawp a. Inchhung lama pen lut zui ta hmiah mai. Lal inchhung a lo awm te chuan lo melh rawn nghal thapin Bukthanga hnung chiah lut Chungsanga chuan a cheng rang a lek kawh zui ta vah mai a. Tumah khan bengchheng siam lo ula, kan duh kan sawi anga Lalpa lo ding uaih uaih lo khan lo la thu hle hle rih rawh. Ka chengrang hian lal leh lal lo a thlir hauh lo va nia, tiin Chungsanga chuan an melh kal mai a. Chutah Bukthanga chuan, Lalpa, Zaawm, Lawmpa tawng ka chhuak kha zawm hram ang che. Ka ral chem hian lal a thlir map lo a nia, i khua hi duh hun hun a hal darh vek thei turin kan inzar kan inzar pharh zau tawk tawh viau a ni. Ngun takin lo ngaithla rawh u, tia Bukthanga chuan melh kual den denin Lentlang khawrun tum maw in nih kha, kei hi Bukthanga pasal hra ral lian tawna fapa ka ni e. I lal in ka rawn kai chhan chu i tlangval te thil tih sual vang a ni tlat. Kha mahni naute ral hmatawng a din tir a, a him chin atanga fuia sarak vak vak pa kha i ni maw? Engvanga ka pa te chi khur tlawh tur mi sawm tha lek chunga chengrang lo au khum tir mai nge maw in nih chiah chu le? Lalpa Hei hi ngaithla tel rawh aw, tiin thil thlen dan leh a tlangval la dam te pawh uluk taka an hliam te enkawl sak an nih thu sawiin, Pasal hrain ka sawi chu thu dik a ni bawk. Hei erawh ka pa leh ka pu thisen chhuah a thi hlauhthawn awm khawp a siamtu khang mite pathum kha erawh an lu khai loin he khua hi ka chhuahsan tawh dawn lo. Ka pa thisen thai chhuak ngam chuan Buk thanga thinurna a cho chhuak ngam tihna a ni e. Nangni ho erawh ka pawi in sawi lem lo va, huatna pawh ka nei lem lo che u. Kan chi khur kha zan khat lek min tawmpui kan ui reng reng lo. Engkhaw sawi set set lo va, ka pa leh ka pu te ho in lo bei ngawt na khan kan pawi a sawi zawk ta tlat a ni. Thudik tlat, thudik tak inthlen kan rin lo avanga rawn um zui ngar ngar cheu kan ni e. Lalpa, i valupa Sehliana pawh a la dam tha viau e. Ani zawng a naute kiangah huaisen takin a din tluan thak mai kha maw? I i pasal tha chhuan em em te pathum lungpui kar a tawm im a, an naute fuih tuarh tuartu ang lo takin a ti ta sak sak mai a. A tir atang reng a ngawi reng a thu, Nang zawng khua lo uap lo uap tawh rawh, kan awl hneh em mai che tia an nuih zat deuh len ngaihnep ruk. Pasal tha tlung ira chu muangchang a rawn ding chhuakin, Kapthler, Muka, Dula, ka nau a tlu tel ngei ang maw? Ral hmatawng a indintir leh ngei dawn tih ka hria. Tap chhak zawl a tawlh ngai lo te hniak pherh vung a rawn tlanin dawt thuin lal in la rawn be zui. Lal hnenah dawt thuin la rawn thlen zui. Tenawm lutuk. Heng mite hian dawt an sawi hauh lovang. Kei zawng ka kut ka sil e. Tiin a hawi tau hmak mai a, pawn lam panin a tawlh chhuak hmiah mai. Chungsanga leh Bukthanga pawn lo dan an tum eih lo. Mi dik a nih a hawi herah khan an man thiam a ni ngei ang. Lal duhsakna do dawm ho khan ching fel rawh u tia luh ka pui atanga a rawn thum leh dut dan a. Lungawi loh rukna a hma tang tawh rengin a lo nei ru sa tawh tih a chiang reng mai. Pukmawi lal Saichhuma chuan Kapthlera te chu melhin thu dik tawk lo in rawn thlen a nih chuan tiin ka sawi lawk ngei mai kha maw? An chi khur chu in riah chilh ngei em? Tin, in lo kap hmasa ngawt ngei em aw? Tiin an zawt nawn leh ngat a. Chhanna reng reng a awm ta tlat lo mai. Lal inchhung chu khua vang kal lai an sawi ang chiah hian a reh duk a. Chutah, pasal tha kap thlera chu muang chang a rawn din chhuah pah hian, Buk thanga, buk thanga, pasal tha buk thanga. Tlangval, i lu ka khai ni a thleng dawn ta tlat mai ka ti. Lu hnih khat in khai ve dek dek a, kei ber amaw in han inti tlat mai zel chu nia le. Mipa leh mipa chu kan insat sen ziai ziai mai ang a ti nia mawle. Nangni hlauva tlan chhe tur chuan min ring hlek suh, kan lalte hnena thu thlen a tul avang chauha tawlh ka nei e. I lu ka la ang a, sahlam ka mawi tir ngei ang, a rawn ti puak ta thak thak a. Lalin lamah thawm a na ta bawk a niang, mipui te rawn pung nghal tak takin, Enge thleng ta, enge thil awmzia, enge tiin an inzawt sup sup mai a. Pasal tha tlung ira chuan a na suah suah leh dawt sawiin a um pha ta a nih khi maw? Kan khua hi hual beh vek a ni tawh. Tunah hian pasal tha kap thlera te thian thum chu an chet chhuahna hmun ata rawn tlan chhe hawngin um zui an ni tlat a ni, a rawn ti ta dat dat a. A dik reng lah taka khaw mipuite hian engmah chin an la hre tlat lo. Pasal tha kap thlera te thian thum rawn tlan chhe hawng ta khan khaw thim hun an nghak tlat alawm. Khua an rawn kai fel hian an rawn kai fel hian khua thim fel vek tawh khaw mipuite hian chin an hre tlat lo a ni. Pasal Hratlung Ira bawk chuan, Tunah hian in fate, in unaute an rawn tlan chhiat san vek a, lusun dinhmun a inding ta vek mai ka ti. A pawi zawng a pawi ngawih ngawih teh e, tiin mipui ho chuan melh kual den den a. A dik reng lah tak a, pasal hra kap thlera te kha buk thanga khan ral atangin a hmu a, um zui zel ni selang zawng an in nang chi ngei ngei ang. An ni thian thum khan khawdaiah khawthim an lo nghak ve reng hi lo ni a. Buk thanga ten lal in hnuai an mawi hma lawk khan lal inah tla lut rawiin upa leh pasal tha te an lo kal khawm fel chauh zawk hi lo ni. Pukmawi lam hian chin engmah an lo la hre reng reng lo va. Pasal tha tlung i rakam liam atangin an fate len hmangaihte dinhmun tur awm ang an dawn a, a tlu ve angem, a tlu zingah tel angem, hlauhthawn nen a tuam nghal mup mup mai. Chu mai chu ni lovin an vangkhua chu hual beh vek a ni tawh a ni tih an hriat hnuah phei chuan Lalmualah chuan mu leh mal nei lo hian an phu sup sup mai a, han tlanchhiatna tur kawng la awm der si lo. Chungsanga chuan Lal Saichhuma chu chiang zet mai a melhin, I inrawlh loh a him ang, i khua leh tui hi i hmangaih a nih chuan an ti thum chhak mai a. Mipa leh mipa chuan Lalmual lam mawi dawn ila, lam thai pawh chak awm alawm le. A tu ber khan nge ka pu thisen chhuah sak che u? Lal in zawng a zahawm em mai a, thisen zawng kan chhuah tir lo vang, tiin an tawlh zui ta zal zal a. Mipui ho hnung lam atang chuan Deng Ruma chuan ring fe mai hian mei nun rawh u, nasa tak kha nun rawh u. In khua hi a mang parh in duh loh chuan kawhmawh bawl hlek suang che u. In mal beihna a thleng ngei dawn e, tiin an rawn au phut mai alawm le. An phu nasa tlangin an kiang rawk rawk hlawm a, eng fia lo ruai mai hnuaia sam thlah hnuang a deng rum a ding sek khawh luah mai le. A sir maia amah aia la hlai mah tur chempui hlai zet mai lek tu te chu. Tute nge an nih an ring thiam chiang nghal ta khawp mai. Pasaltha Tlungira chuan an sawi ang khan ti mai rawh u, eng pawh ni se lang tih theih dang kan nei lo ve. Mei chu tlangval te u han nun thuai thuai te u tiin a au ta ngawt a, ama hriat tham lek hian hmuhnawm chu i thlir ila a la ti zui bul bul zui. Pasaltha kap thlera te thian thum pawh inmelh kual ralh ralhin mahni khawtualah zawng an zam lo nasa mai. Bukthanga leh Chungsanga tawlh chhuak mek chu an melh rawn thap a, an chhuak fel ta maw tihah an ding chhuak tham tham a, an ding chhuak tham tham a. Pahnih an ni a, kan bawh rawn thut chuan chet an la hman hauh lo ang tia ruahmanna siam bul bul tu Pasaltha kap thler a. Lalluh ka puia rawn pen chhuak ve chiah chuan Lalmual lama rawn chhuk thlir a. Bukthanga leh Chungsanga kianga milian pahnihin lo ding khawh luah mai. Chu thil a hmuh meuh chuan an ruahmanna hmasa zawng a tlawlh tih a chiang khawp mai a. A beiseina hmasa chu a tham ral ta phawt e. Tlan chhiat nawn leh erawh a tum tawh bik lo nasa mai. Kap thlera chu nui lui suk suk a, In thihna tur in rawn sawn hla hle mai maw? tih pah chuan Pasaltha ha tih pah chuan Buk thanga chu kawk a, I pa pasal tha ral lian tawn a, sam thlah hneng hnuanga ka silai hlau a, a tlan chhe tuang tuang a tlan chhe tuang tuang lai kha ka mit hian a la mit thla thei vek mai nia mawle tiin chhaih kawlh tum tih hriat tak mai hian an nuih zui kur kur a. Buk thanga pawh a sa zak mai. Han kawh chhuah zat tuma insan mar mek laiin a pa thuchah kan thinrimna in min hneh tawh chuan thisa kan ni a tih chuan a rawn deng dawt a, a nui suk a, mawl taka thih tlaw ngawt ai chuan pasal tha pawh ni se tlan a ngai ve chawk a nia, ka hmaah hian rawn thing thi la ka nun dawn che nia. Nangni pathum tluka tlan chhe thui an awm dawn em ni? Kan khaw ram atangin hei puk mawi ram thleng maiin in tlan chhe duai duai chu nih kha maw? tiin an nui lui bai mai a. Kap thlera zawk chu Sathian a sa pup pup a, Pasaltha Muka chuan putar ka kah tak kha a thi chiang ngei ang chu maw a rawn ti ta zeuh mai. Chu kher kher zawng Chungsanga chu A rawn per chhuak nghal zawk mai reng a, Ka mi duh ka hmu ta tiin muka chu pawh phei rawk mai a, Kha aw ka pu thisen chhuah sak hi a pawi asin tia rang luk rang lutuk leh na lutuk tak tak mai a, a chem an vawi nghal zawt zawt mai chu e. Pasaltha mukan chungsanga melh a, A huphurh loh ber kha nih vei teh lul nen awlai te a tuk thluk theih a inring kha a ni a, amaherawh chu chungsangana duh tawk an bawh tak tak chu e a tawlh lo thei lo. Chungsanga chem lah chu pahnih hum ta maw tih mai tur hian a phe zawk zawk mai a, awl nei miah lova thlawk chhuak zawt zawt rengin keimah khirh tual a tupa Chungsanga zam ngai lo val tih an nawr nawn leh tak tak chu e, pui tak a ni, pui tak, pui tak, pui tak. I thi mai mai dawn lo tia muka chem lo vai hnuai dawk phei zawkin a chem chu muka dul zawn an vai leh pawp a, muka dul a chungsanga chem phek hem ri chu ring tak a ni, ring tak a ri thlawrh mai a. Mukala chu la ṭe duarh zui a, pasal ṭha chu nau nei tur taka ṭe i chhuah tak tuarh tuarh mai le. A hriam zawng hmang duh ni ila i thi chiang tawh awm mang e aw. Mahse maw ka pu hliam tuara i dah man thih chak si, thi thei si loin ka siam dawn che. Hun ṭha min pe lo tiin i phun nawi hlauh dah ang e. I thiam thil ber hmang khan min rawn bawh ve rawh le, tiin nuihsawh tak mai hian an hui zui lauh lauh a. Pasaltha muka pawh rawn insiam remin an ding mar a, a rum hawk mai. Nau chahai thi sawn rawh tia pen hnaih thut pah hian sang takah zuangin a chem chuan Chungsanga chu an chhuk sah pawp mai a, Aw, khang te zawng, pasal tha ve meuh chet dan tur em ni ni ngai le? Boruaka i rawn kan chhung khan vaibel ka la kai hman hial ang chu mawle. Pasal tha an zuang kang luah luah ngai lo, i ngal kha chhawkna hun vawi hnih lai ka nei hman e. Tia lo persan nalh pah hian Chungsanga chu nui sawng mai a, Huana khat mitmeng hian muka chuan a melh a, Khai, i va meng rum thei ang reng ve, ti tia tawlh kualin muka chem leng vel chu a lo khak per nalh nalh a, chutah a tawlh kual vel chu lungrap hrual ni awm taka pai dawrin an au vei thawt a, muka pawn chu hun tha chu hmuh a inngai a, bawhzui a rawn rual reng a, muka zawk a ṭe ta thawt mai. Chungsanga chu thu tungin a lo nui sawng thung a, Mawl khet khut tak e aw, lung ka rah chai lo kha mawle, tiin muk a khup kawiah tak mai chuan an lo sat keh ri rawp mai a le. Muka erawh a chem a thlah a, a hliam a dawm duh si, a dawm ngam bawk si lo, a au tial ruan ruan a, A nep tham e. Ka pu chuan i silai mu a pai sin ti a pan hnai leh ngatin dawm tur lam thlan a har ngawt ang ti a, a ngal lehlam a chem zang lama an khawn tliah sak leh zet zawng muk atan tawrh ngaihna a awm vak tawh lo a nih hmel ber e. A tal hian a tal zang thal tawp tawp hi ni ber mai a. Chungsanga pawisawi hi a rapthlak khawp asin. A ngam ngam beih ngawt chi ka ni reng reng hleinem. Tikhan i dam peih chen chen lo la dam ve mai mai teh ti a, a thut chilh mek laiin pasal tha Dula chuan chutiang anga a ai hnah phah pui muk a hliampui tuara thal tawp tawp mai chu a hmu thei ta ngang lo ni tur a ni. Chungsanga inring lo lai chu a rawn bawh ta thut mai a, chu zawng a ti fuh lo tlat. Dula beitu zawk nih lo inchuh ngar ngar, milian te pahnih thuam chu per chhuak rual nawk mai a. La tha loh tur tia deng rum a au thawt avanga a tha thla leh deuh rohlua chem chuan dula awmah tak mai chuan a ak hlawih hman tho mai a, deng rum a fei erawh a hmawr zum lo lam hmang a ni bawk a. Dula khel bawrah tak mai chuan khawhfuin a ri khawlh mai a, Dula leh tal lam chu pan hnaiin a chem humna ban rekah tak rohluan a hmer sak ta alawm le. A tang rei thei lo chiangin a chem hum lai chu thlah chiang teh e. Mi inring lo lai bawh ka tum e te intih khang lan chu vele tenawm lutuk tia chawi nghal lawpin Lalbanpui den nan rohluan a hmang ta alawm le. Lalin chu nghing luai mai a, pasal hra dula pawh a tla zawi hnawk mai. La thi reng reng suh, i thi dawn a nih pawn la thaw rih tlat rawh tia deng rum a thawk phei ve leh chuan a nghawngah tak a reh sak chaih a, a kut khing hnia rekin a lek kang vu vu a. Tual charah hlam dawn an theh phei leh ta lawm le. Rohlua nen in thurual ang hrim a pan rual nghal chawtin keiman ti ve ve in pakhatin a ke rek a, pakhatin a ban a, an in pawt ta mai alawm le. An in chuh ta ṭiang ṭiang mai a, an pawt fan nasa tawh si. Dulamang ang chu au ṭeh ruai ruai tawh a, a tal chhuak thei bawk si lo. Hmeichhe tan phei chuan ngaihthlak leh en ngam chi rual a ni tawh lo. Milian pahnih lah chu an nui uar uar a tha tawpin an inpawt ṭung ṭung mai bawk si. Pawt fan tak tak ang aw, min chen thei hial ang ka ti. Eng chen nge fan theih tia thapui an han thawh leh zet zawng. Pasal tha Dula chu ṭe thawt a, ṭe zawm tur a awm ta lo. Dengruma chuan a bawp lehlam a pawhthlawn sak chu a tlukpui tual mai a, chutiangin Rohlua pawn a ban lehlam a lo tlukpui ve tho mai. Ding chhuak lehin a han lek nui sung mai chu e, rap lo fa an awm reng reng lo. Lal leh upa te meuh pawh an chhing sawk sawk a, lo luak bawrh bawrh tawk lah bo lo. Anni pahnih lah nui kur kur a, a fan a va tawp hma reuh ve, an la ti mai mai lehnghal. Mipui lam hawi a, an thil hum lai dula bawp leh a ban te chu theh vawk pah hian, Kha, sun rawh u, ṭah rawh u, tiin an nuih uar uar a. An chet zia leh nui chhuak an nui ri zawng zawng te chu rap awm a chang zo vek tawh mai nia. Mipui reh duk karah Zawlbuk a kang e tia au thawm rawn chhuakin arbawm alh hluai mai hi rawn leng nawlh mai a. Mipui ten ral khel zet chunga an melh laiin Pu Hreveka hona hnuaiah ngat Buarpui val thlan bik mi zabawr vel an rawn lawr ta sup sup mai. Naute u, kan rawn thleng e, lo zam hlek suh u, khawi atang hian nge kan deh tan dawn tiin Pu Hreveka rawn au leng leng mai a, Chungsanga leh Bukthanga an inmelh zawk a, an nui suk mai. Pasal tha kap thlera lam hawi pah hian Bukthanga chuan, Nang nun thlahlel deuha i tlan leh mai dawn nge ni a, min rawn hmachhawn zawk dawn le? Tia a nuih zatna aw chuan pasal tha kap thlera lai chu tin nang ngang ngang khawp mai. I thi dawn khawp tiin pasal tha buk thanga chu rawn bawh ta bian bian mai a, E khai e khai i tha pek a tha hle mai, ka thi ta ka thi nawn mawlh mawlh tia a chem sang lam ngat a. Pasal tha kap thler a chem leng vel chu lo dan per sak nalh nalh chu rual ta mai a le. Buk thang a la nui kawr kawr reng leh nghal a. Pasal tha kap thler atan chuan pai dam ve a va han har dawn tak em. Pasal tha leh pasal tha chem zang in lek khum tluk a in ngaihnepna hi a awm awm lo ve tih tur a ni tlat mai a. Thin ur tak mai a, a tum leh beih nasat pauh leh hlawhtling a hlawhchham ngun a ni mai bawk si. A hma ding hi a hre chiang tawk lo va ni. Na zet mai a buk thang nghawng zawn a, chem vei leh tlan tlang zawk chu an rual a, chumi rual chuan a ban puam thik zak mai chu melh a, a kak hlaih mai, pawi lutuk. Ka chem hmawrin a lo tai pha che ni maw? ti a Bukthanga nui sang chu melhin a thisen luang thla chuan a kut phah thlengin a bual sen nghal nguai nguai a, a ner sak mai. Chutah thinrim tak mai hian Bukthanga chu rawn bawh nawn leh ta pawp mai a. Bukthanga chuan na zet mai hian a chem lo vei chhuakin Pasal tha kap thler a chem rawn thlawk chuan lo sat let ngheng mai alawm le. Pasal tha kap thler a chem chu a leng nghal nawlh a, tlangval pakhat va dengin a kun ngai mai. I chhar leh dawn nge ka hmaah hian i inpe dawn? Nun nge thlahlel ve nih ngai chuan ṭhingṭhiin ngaihdam mi dil ta che, ka ngaidam thei mahna che, tia buk thang a aw chhuak chu. Pasal tha kap thlera chuan melhin, Nang bei tur hian hriam ka mamawh lo e, tiin a kut a par a phar kak ta thu thu mai a. Buk thanga a kut lehlam bul chu a hmu chiang tawh bawk a, a man bet thei a nih ngat chuan elh chauh theih beiseina thar a nei lian ta tlat mai. E khai, ka kut lehlam bul i melh zuk zuk danah chuan beisei nei ni maw? tia a chem chu chungsanga lam hawi a, Bukthanga chuan theh phei ve nghal atin kut lawng ho a innuai turin an inpeih ta at mai. Pasal tha kap thlera chuan buk thanga chu melh a, lulak chem nen chuan a sual pha thlawt lo a ni tih a inhria. Amaherawh chu kut lawng ho chuan huphurhna reng reng a nei lo. Buk thanga lah chu nui sang a, han inring awm vak awm pawh hian a awm duh miah lo lehnghal. Pasal tha kap thlera lakah erawh a mit a la sawn duh miah lo va, thawk leh khata pasal tha kap thlera chuan a rawn bawh ta thut mai, a kut hrawl leh phiar fuat mai chu a vai chhuak pawp mai a, buk thanga bek zawn vel a rawn vai pawp a ni a, a hmel en ai daihin a tuan pawh lo la tha fu mai. A ni reng lah taka kut lawng hauh mai a, hmelma lo kuah hlum ve thak theitu kha ni tlat alawm. Mit khap map lova lo melh kar tu Bukthanga chuan lo kun hniam san zauh pah hian a lo kuah let chat mai a. A beihpuipa hnung lamah chuan rang lutuk tak maia vir chhuak nghal zawkin rawl chhuah thawt khawp hian thapui a thawh a, a kawng a kuah chungin a bin hian a bin ta thuai mai alawm le, a hmel en ang a ni hauh lo, amah pawh tlu eih lovin a chhip chhuakin a bin nawlh mai a. A che te lah chu sawi mai ai hian a rangin a dik thlarh mai bawk si. Lalmual char laia inmal bei an ni bawk a, Dimna tel hlek lova inkhuai nuaina a ni bawk nen. Pasal tha Thlerliana pawh kap thlera pawh a thlawk vawk mai a. A va tlakna lamah chuan a chang thawkhat a niang chu a deng ri dawp mai a, a thawm pawh tha ham ham khawp mai. Chutih laiin rang lutuk tak mai hian a rawn tho chhuak leh nghal phat a, a tal buai vak rih tlat lo. A kutin a tukhum a veng tel hman tlat mai te kha inmal beih chungchangah hian a mikhual lo a mikhual hauh lo a ni tih a chiang khawp mai. Bukthanga pawn pasaltha kap thlera che zia leh a hmel a phurna lo lang chhuak chu hmuh hmaih reng reng lo va, a fimkhur zual sauh sauh bawk. Pasaltha kap thler a rawn tho chhuak leh mitmengah chuan thinrimna hlir hi rawn thawh chhuah pui ta maw tih mai tur a ni. Inhum rual rawl chhuah leh meng nu phut chung hian Bukthanga chu rawn pan ta cheu cheu mai a. Han veh kual vel lama ngaihtuah reng reng tawh lo. Chu kher chu Bukthanga tan pawh lo tawlhsan zel chu tlawmah lak a lo awl ve bawk a niang chu. A lo ding mawl tawp mai a. Amah rawn hnaih chilh a, a ban vai chhuak tura rawn inbuatsaih mek lakah chuan engtin nge chet a lak tak ang? Ngun tak mai a lo melh kal chung hian pasal tha kap thler an rang lutuk tak mai a, a ban ding leh vai, a ban ding leh vei a rawn vai chhuah chu nalh tak mai a lo eusan a, lo thlek san zauh pah hian a nam vak mai a awmah chuan chu mai chu duh tawk lovin a ke thiah hrawl zet mai chuan a awmah tak mai chuan an tlawh ngheng mai a, rawl chhuah ruai ruai chunga insang phet pasal tha kap thlera chu a pen let dawr mai a, mahse nga tlu bik tlat lo, a ngai tein a rawn pen zawm leh ngat a. Buk thanga insiam rem leh lai tak chu a rawn su ta pawp mai. A thapui thaw rawn su ni bawk a, buk thanga pawh leng ve nawlh mai a, hlam khat aima ma thui tur mawng a va sawh dawt mai a le. Chu ve le. A na pawh ngaihtuah hman a ni tawh lo, pasal tha kap thleran a rawn Bawhchilh hman tlat mai a, buk thanga a rawn kuah chat mai a, kawngah kuah kherh tlatin a nghawngah kuah tum chu buk thangin a dang ngat ngat a, an kut leh kut chuan in elh ta ngat ngat mai. Pasal tha buk thanga meuh pawh pasal tha kap thler a, thi tha tak meuh meuhan meuha an tang tak tak chu e, a thlan a sa phat phat mai a. A dinhmun a chhe mek zawk a ni tih lah chiang nasa mai si nen pasal tha kap thler atang thei fuat fuat lutuk chu Bukthanga chuan chelh ngar ngarin a nghawngah a rek bet thei tak ngial dawn a hriain a nui sak a. Chutah pasal tha kap thler a ban chu ama ka lamah lek hnai thutin tha tawp tak meuh meuh hian kap thler a banah chuan seh sak ta lawm le. A sehna bawk a niang, kap thler chu rak tuarh mai a, buk thanga kherhna chu thlah hmak a, a zuang tho zawk mai. Chu veleh pasal tha buk thanga chu zuang tho ve nghal zawkin pasal tha kap thler a awmah chuan a tlawh leh vak a, A nak thawlah tak mai chuan an tlawh nawn leh ta le. Pasal hra, hrohrangna leh kut lawnga insual lamah chuan indah chunglung em em pawh ni se langa thaw hawk a, a tlu ta ruai ruai mai. A tlu lai bawh zui duh tawh loh tih vel hi buk thanga zia ni ve ngai lo hrim hrim. Rang tak mai hian a bawh zui nghal pawp a. A hmaa kap thler a chet dan ang chiah chuan a kawngah kherh chaih a, a ban pahnih hmang ngeiin a nghawngah tak a kuah rek hman ta tlat mai. A kut tha chak leh ruh teng tawng tak mai a, A tha tawpa'n kuah ngat ngat takah zawng pasaltha kap thlera lah a tal nasa bian bian si a, khawi a tha zo zai nge maw a neih ni tih mai tur a ni. A thawh chhuah pui thawh chhuah pui tumin a bei thul, a chang leh a kut phelh sak a tum a ṭe ṭial ruan ruan mai a. Bukthanga hian thlah a tum tawh reng reng lo. A thla nih chuan a dinhmun a chhe zawk ve thei a ni tih chiang em em tawh a, a kuahna tual tual a, pasal tha kap thler a pawh a tal a zawi tial tial bawk. Nakinah zawng pasal tha kap thler a chu zawi hnawk a, a zal ta raih raih mai. Bukthanga pawn a kuahna leh a kherhna te chu thlah dulin a mu zang phar der mai a. A ka a thaw leng dawn ta lo maw tih mai tur a ni. A thaw kir pap pap mai. Kut lawnga inbeihna zawng midang ka kian zel tawh ang tiin a thinlung a put mek laiin Rohlua chuan eng aiah nge mi ken mai loh ni? Kha a che chhe zawk ai tang tep alawm le tia an pawm tho nawlh chuan rual a. Mi tuar chhel leh hnuk fei tak a ni, tiin Bukthanga chuan Kapthlera chu mela nui lui sak a. Tuisik chungsanga a rawn lek hnaih meuh chuan Bukthanga pawn a hmu tai kher mai a ban deuh ruak ruak a. Chungsanga kuta Bukthanga'n tui um awm a lak mek lai chuan silai a rawn puak thuai mai. Mai mai chuan le tia Pu Hreveka aw chuan a rawn zui zat mai a. Hnung lam rang taka an hawi nak chuan lungtum hum chunga lo thingthi ruai ruai Pasaltha Kapthlera chu melhin Khaia tiin an inmelh kual ringawt a. Chungsangan a chem a rawn lek kawh sak takah zawng Bukthanga chu nui suk a. Pial ralah ka rawn bawl turin min lo hmuak dawn nia. Ka lo thlen ve hma zawng nuam takin i nun lo hmang ang che, tiin pasal tha kap thler a lu chu thlawk vawk khawp mai hian a vai ta lawm le. Mipui ṭe dual mai karah pasal tha kap thler a lu lum tung tung chu Dengruma chuan pan hnaiin mipui lam hawi chuan an chhuih leng zui leh vawk mai a. An va han ṭil duh ṭil duh ṭha ṭil ṭha duh hak hak tak em? Pu Hreveka ngei mai chu rawn pen chhuakin nang kha puk mawi lal chu i ni ang maw? Kei buarpui khawn bawl min hian zawhna ka zawt dawn che, ṭha takin min chhang ang che. Tihian in duh duh ralthuam chawi ula, Keinin kan lo nghak ang cheu a, chu chu in ngam dawn em? A chhanna min pe rawh le, a ti ta piap piap mai a. Khawnbawl minah a rawn inchhal hmak mai bawk si a le, lo nuihna chi ni tawh si lo. A ni lah a hawi sang valh valh nasa mai bawk si. Lal Saichhuma chuan hnuai ruih hian Kan tlawm e, kan tlawm e, kan ngam ngang lo che u ni e, pasal tha te u zah ngai hram rawh u tiin a kut hrawlpui mai chu a rawn phar khur ta dur dur mai le.